Awle tun tumah chuan lawrkhawm chanchin ngaihnawm tak tak kan ngaithla ho leh dawn a ni. Stone House, lunga sak in, Casado Penedo Casado Penedo hi Stone House niin lunghrawl pui pui pali inkara sak a ni a, lung hriam hre hman Stone Age hun laia an insak dan nen pawh a inang ve hle a ni. He stone building danglam tak hi Portugal hmar lama Fefe region-a awm a ni a, kum sangha 74 ah satanin kum hnih chhung vel sak a ni. A neitute hian holiday va hman nan te an hmang thin a, a chhehvel awmte chuan Casa do Penedo tiin an sawi mai thin. Penedo tih awmzia chu Portuguese tawnga lunglian, big rock, tih sawina a ni. He stone house chungah hian electricity pawh dah a ni a, a pawn lam lung ni lo lai awm chhun chu tukverh frame leh luhkapui frame a ni. An mutna pawh eucalyptus thing hrawl tak kg 350 laia rita siam a ni. Miten mak tiin leh hmuh chakin an tlawh nasa thin hle bawk a ni. A nih phung dangdai leh ngawi riauna avang hian he in hian khawvel hmun hrang hrang atanga lo kal tourist te a hip hle a ni. Sun Cruz Resort and Yachts He lawng tlangpawnga inchhawng vu mai hi Sun Cruz Resort and Yachts tih a ni a. Hotel Resort Jeongdongjin a awm niin chu chu South Korea ram chhung chhak lam vau kam a awm a ni. He hotel pianzia hi a dangdai hle a, lawngpui cruise ship anga design a ni a. Meter 165, feet 141 lai a sei, meter 45, feet 148 a sang a ni a. Luipui kam beach a awm a nih angin khawhawi a zau va, a thengthaw nuam em em mai ni. Khawvel pum huap pawhin lawng pianzepu hotel hmasa ber a ni a. Luipui kam hmun pawng sang laia sak a ni a. Luipui thuk taka inzar pharh duai mai chu a thlir vawng vawng theih ta a ni. A hrim hrim thuah Jiangdongjin khua hi ni chhuak tir leh ni tla lai mawi tak han thlirna hmun tha tak a ni a, chu chu a hming thanpui reng a ni. Chu bakah tourist te tlawh ngun em em na hmun a nih vang pawh hian tourist destination a tih loh theih loh hial a ni. Chuti a nih tawh sa nak laiin Lawngpianzia Hotel awm leh zel hian a ti hming thang zual ta em em mai a ni. He hotel ah hian room 211 a awm a, chungah te chuan bedroom leh apartment te tel a, function room paruk a awm tel bawk a ni. Restaurant paruk lai a awm a, chungte chuan Korean leh European food an siam thei nghal vek a. Tin, top floor ah rotating bar a awm bawk a, chuta tang chuan customer tan khawthlir leh hawikual vel a nuam hle thin a ni. Chu chang chu la ni lo cheu mai, infiamna lam te pawh awm leh zel a. Netted Golf Range, Volleyball Court leh Fitness Club te chenin a awm a ni. Cruise ship team pawh hotel ah an ti ri thin a, chu rimawi dangdai tak chu tui phone ri ni a, bank ti tlei em em tu pakhat a ni. Chu mai bakah helai resort ah hian hotel bul lawkah park nuam tak siam a ni a, a inpharh duai mai a ni. He resort ah hian thil hmuhnawm leh danglam tak tak a la awm leh a, chu chu The Hands of Promise saw a ni. Lei atanga kut lian tak pahnih phar lai lim leh milim dang dang a awm nual bawk a ni. Chu mai bakah khawthlirna, observation area, a awm a. A chhuat chu glass floor a ni a, luipui chunga awm a ni. Exhibition hall leh lek te pawhin mi a hip hle bawk a ni. Kum 2003 khan Titanic Hotel an tih chu hetianga lawng pianzia ang hian Turkey ramah sak a ni ve ta a ni. Banyan Tree, Hawaiian Island He Banyan Tree, Ficus bengalensis hi Lahaina, Maui-a awm a ni a. Hawaiian Island-a Banyan Tree lar ber a ni hial awm e. He thing hi Hotel Street leh Canal Street inkar awm a ni. Theipui fig chi khat a ni a. A tirah tak chuan India ram atanga lak lu a ni a. Lahaina Christian Mission hmasa ber hriat reng nan April 1973 khan phun a ni a. Mahse he thing an phun hma kum 50 khan Christian Mission chu a lo awm daih tawh a ni. Feet 60 chuang zeng zawn a sang a ni a, a lian hle bawk. Mina sava hram leh a hnah thi chhem rik siau siau te chuan ri hlim awm tak a siam thin a, chuti ni loh chuan a reh ve hle thin. He thingbul vel hi a hring dup bawk a, Art Exhibition Centre atan an hmang ve thin bawk a ni. Tourist te pawhin an tlawh cham si a, hmun lun leh lar tak a ni. Hawaiian Island-a hmun lar leh hmingthang tak pakhat chu a ni ngei mai. He theipui thing hi Banyan Tree Square-a awm a ni a, William Owen Smith chuan April ni 24, 1973 khan Christian Missionary lo luh kum 50na chama phun a ni. Chu bakah he hmunah hian Lahaina Fort hlui tuai thar leh a awm bawk a, kum 1932 a sak kha a ni. Lele tih hi hmanlai tawnga Lahaina tihna a ni a. Lahaina tih awmzia chu Hawaiian tawnga Cruel Sun tihna a ni a, khua rochar hle thin tih a kawk a ni. Lahaina hian kum tin ruahtui inchi 30 vel chauh a tla thin a, ruahtui tla hi December atanga February thla thleng vel a ni deuh ber thin. Lahaina hi Hawaii lalram kum 1920 atanga 1945 vela awm thin khawpui ber kha a ni thin a. Helai hmun Lahaina Banyan Court Park hi public park a ni nghe nghe a, acre pakhat point pakua pali laia zau park a ni a. Lahaina Court House Square tia hriat lar a nih mai bakah Banyan Tree Park tih hi a lar dan ber a ni. He hmunah hian heritage site a tam hle. He park hi Maui Parks and Recreation Department hnuai awm niin non-profit Lahaina Restoration Foundation in a enkawl a. Weekend velah park ah hian kum tin artist, musician, dancer leh festival te an pho chhuak a, an che nasa thin hle a ni. Festival of Canoes, Festivals of Aloha leh Lahaina Arts Society Art Fair te a awm thin a ni. Tlang, Mountain, Tlang chu leilung pian hmang chi khat, a chhehvel leilung aia pawng sang zawk a ni a, a tlangpuiin hill kan tih aiin mountain hi chu a awi zawk a ni. Tectonic force emaw volcanic vang tein tlang chu a lo insiam thin a. Chung force te chuan khawvel lei lungpawn lang an nek pawng tial tial a, kum sang tam a liam meuh chuan tlang sang tak a lo ni ta thin a ni. Tlang sang tak chu tuifinriat zawl, sea level aiin a boruak a vawt zawk a, chutianga boruak vawt tak chuan tlang ram ecosystem a nghawng em em zel a. Tlang chu a san dan a zirin ransa leh hnim thlai pawh chi hrang hrang a inang lo thluah bawk a ni. Khawvela tlang sang ber chu Asia khawmuala awm a ni a, chu chu Himalaya tlang chhip sang lai ber Mount Everest saw a ni. A sang lai ber summit chu tuifinriat zawl atanga tein meter sangriat zariat 50 a ni. Tin, solar system-a tlang sang ber chu Mars planet-a awm Olympus Mons khi a ni a, meter 10,000 171 lai sang a ni. Tlang hi type thum a awm a, volcanic, fault leh block te a ni. Type thum te chu plate tectonic atanga insiam a ni a, khawvel leilung pawn lang a che a, chuta tang chuan an insiam a ni. Compressional force, isostatic uplift leh igneous matter te chuan chho zawngin leilung an nawr a, a kum a kum te la lo vei meuh chuan an lo pawng sang ur a, a then hill, a then mountain an lo ni ta mai thin a ni. Ni in khawvela em avangin boruak a lum a ni tih chu kan hre fur a, mahse hmun sang apiang a vawt thin thung. A chhan chu greenhouse effect in boruak lum kha chhuk zawngin a reflect a, hmun hniam lamah lum a thawn thla thin tihna a ni. Hmun sang lam boruak erawh a vawt chho hret hret a, a san lutuk tawh phei chuan lum a han zuih ral thak thin a ni. Hmun sang temperature danglam chin zel chu environmental lapse rate tih a ni a, nitin thla tin hian chulai hmun lum leh vawh dan chu a danglam thei bawk. Mahse typical lapse rate chu Meter sangkhatah degree Celsius 5.5 a ni. Boruak vawh dan inlaichin a chhut ta ila, tlangsang meter za lawn chhoh leh chhim tawp hmar tawp lam zawnga kilometer 80 va kal hnaih a lo intluk vel a ni. Tlangsang lai ro rovah pawh hian boruak lum leh vawh dan inthlak thut thut reng lo lai, boruak a ngaia awm rengna lai awm a. Chung lai velah chuan ecosystem a awm ber a, chu chu altitudinal zonation tih a ni. Chu tak chu ramsa awm duhna leh hnim to duh bikna hmun a ni a. Hetiang isolated ecological system te hi sky island tih an ni. Tlang sang taka thing awm kan hmuh thin chu alpine a ni deuh ber a. Chung ho tona ai hniam leh deuhah chuan subalpine forest, needle leaf trees an tih ang chi a to leh thin. Chumi ai hniamah chuan mountain forest a awm leh ta thin a ni. Tlang sang taka chen chu thil buaithlak tak mai a ni a, boruak a vawh lutuk mai bakah huan siamna hmun remchang ni tlat lo ni. Khawvel hmun 700 chu hmun meter 20 zanga chung lam vek a ni a, khawvel mihring million 140 chauh chutianga hmun sang chung lama cheng chu ni. Chung zinga mihring million 20 tanga 30 vel chu meter 3000 chung lama cheng an awm a. Hmun sang takah chuan boruak delh rihna a tlem a, hip tur oxygen pawh a pan tawh hle thin. Chu bakah nizung hlauhawm solar radiation a hlauhawm hle bawk. Mihring chenna hmun nghet sang ber chu meter 500 a ni a, meter 800 aia sangah chuan oxygen a tlem tawh lutuk a, mihring tan a awm thei tawh lo ni. Chu chu dead zone tih a ni. Tin, Mount Everest chhip leh K2 chu dead zone a ni. Khawvel pumhuapa tlanga cheng thin mi zinga a chanve te hi chu Andes, Central Asia leh Africa awm an ni a. Mountain people zinga 80% te chu eizawn harsat avangin rethei tak below the poverty line vek an ni nghe nghe a ni. Tlang san zawng teh nan hian a tlangpuiin tuifinriat zawl, sea level, hman a ni a. Sea level atanga teh chuan Mount Everest chu khawvela tlang sang ber a ni a. Meter sangriat zariat 48, feet, 20 sangkua, 29 lai sang a ni. Sea level atanga tehin khawvela tlang awm zawng zawnga za lai chu meter 7 2 20 3 6 24 phatsin an ni a. Chung tlangte chu Central Asia leh Southern Asia awm an ni vek bawk a ni.